Ole ka thon thu chiar lo ngai thlachin tu te in chunga kalom em a ka channel hi la subscribe lo in omani chuan khongai takin min lo subscribe sakve ula in rem chan dan angin ka channel hi min lo share sakve turin ka ngen le bok chewani man lai hian lalram house tak maya hian lal fel le ngil nei em mai hi a oma lal chuan fapa pakhat ania aming chu I thena ania lal fapa I thena chu apa ang che in angil nein aril ru acha hle a afing chung chuang hle bokani voi kha chu an lal rami puite din hun zir chiang turin lal le lal fapa chu an thui shwai te nen an jin chuaka jam hnuaya an ha chul mek lai chuan van doi thlak takin suam mang hlom tak tak te chuan an ron be thut maya chia lo zong zong te chu nim hlum an nim tira ni khoshilovin an ta vek maya ni lal fapa I thenale lal pa chau chu a har chun an ni ta a suam mang te chuan an pani chuan an hual beta an rik rap ta ani lal fapa chuan suam mang te chu a han en kwal vela aril ru chuan heng mi chual ho hi ke chuan ka be the mai dona ma se ka pale midang te hian an thei ve don si lawa film khur taka kan chet lo chuan an nu na hi alin atwar thei don ani chu chu thil tha ani si lawa engtin nge kati ang o ti in angai tu a chuti lai tak chuan doi thiam pakhat hi alo lang thut maya lal fapa te hne na chuan an ma ni chu apui thei thu a shil ta ni lal chuan doi thiam nu hne na chuan khongai takin min pui sham te min pui ani chuan rang ka chakle silver tam tak lo manatan ka pi ang che ti in mang ang takin asuya doi thiam nu chuan in vai hian ka chan chuak thei chewani ma se lo manatan chuan poisa ka du lawa lal fapa I thena hi min nei turle kabula cheng turin ka du ani atimo mayani apa nun na chu chan him nge adu awangin lal fapa chuan thuthluk na asiam thuaya doi thiam nu hne na chuan ole karem ti e isoyang chuan kan ti don nia atita ani lal chuan afapa hne na chuan nilo ka fapa kapom theilawang karem ti theilawani min ngai tu awangin hetiang hian iti ti kashia ania kan chang rualanga miswal ho hi chu kan hne thei mayang atia afapa ne chun le doi thiam nu in ne tirngot mai chu angai ngam thengang lawani ti chuan doi thiam nu chuan suam mang ho te chu vurtlanga achan tir ta a lalle midang te chu achan him ta ani doi thiam nu chuan lal hne na chuan ka soi ang chuan ka ti ta a tuna chuan in hun ani veta e atia ati tur ati zo nu chuan doi thiam nu chuan adoi achama ama le lal fapa chu an bo ta dai mayani doi thiam nu in afapa ashwai bo dai awang chuan lalpa chu alungai ema amang angin achi aina sa hle ani doi thiam nu chuan lal fapa I thena chu vur rama a ina chuan ashwai ta a chulai bo ruak chu avot em mayani doi thiam nu chuan I thena hne na chuan ka inwam taka hian kalo lo ma che lal fapa atia I thena chu a in chunga chuan ashwai lut ta ani dan pa ngai anga chuan doi thiam te chuan an mi man te chu sal angin an chhur tlang pui thina ma se doi thiam dang anglo takin I thena man tu doi thiam hi chuan lal fapa I thena chu a in kol tha in adwa thle ani ado kana chuan e tur tui nai tak tak a chop chewa I thena hne na chuan I taksa tilum turin e tur te hi e masak phot angai ani englai pu in ka in hi chu avot em reng si a atia I thena chuan ole alom ome e tur chu atui me hlom hle mai atia doi thiam nu in e tur a chop sak te chu tuiti takin a e ta ani thil zong zonga doi thiam nu chu lal fapa I thena chunga chuan a fel hle a thil ti du le
ati chak zonga piang te po chu ati arem ti sakani doi thiam nu ina ni khat aum nu chuan I thena ruma chuan doi thiam nu chu avakala lalfapa I thena hena chuan lalfapa he ina hian thlamuak takin umla kadu ani helai hmuna changa chhuati lo hi chu thil engpo idu apiang iti theyania ama ero chu thil da khom na pindanami rangka chak bur so chu khoi mi achuang che itana hlo theyani I himna tura soi kani hi chu wangin kathu soi hi ishireng donia ti in ashilta ani thil chikmi tak ani awangin lalfapa chuan a inthar chu entry thlai turin in chung te chu fan kwal adua ti chuan in chung mun tina chuan akal kwala akal na lama pia nga chuan thil mu nom le mitla tak tak a mu cheu mayani I thena chuan doi thiam nu in a in chung a cheivel dan te chu tha ati hle a in chung cheibol dan vel te chu doi thiam che na mun ang lo hle mai ti in angai to a in chung hun sang sang chu afang kwal zela nakina chuan kong khar hlui to tak hi awa muta ani I thena chuan chu kong khar chu hon achak ta hle maya ti chuan kong khar chu ahonga achung chu alo thim khup maya I thena chuan mak ati hle helai mun je chu doi thiam nu chen na ang ta hle mai ati chu pindan chunga alu vele chuan boruak chu avut ngal ema athim mup mai bokani chu wang chuan thil engma chu amu chian thei talawa I thena chuan banga khon war chu ala akuta aken vele chuan ama in khon war chu alo enghal top mayani khon war keng chung chuan chu pindana thil omte chu a en kwala pindan chung chu athim ema wangin doi thiam nu in kal a phallo na hmuna chuan atum reng wang nilovin lalfapa I thena chu alut paltani chulai mun po chu athim mup maya eng chi thau ma se thil chu chiang takin amu thei chuang lawa chumi awang chuan dokan chunga burbal tak lo om chu asupalta I thena chuan burla tur chu achel man shama pindan vot taka omni ma se chu bur chu alo lum hle maya I thena chuan mak ati hle ani he bur chu asal hle mai achunga hian me al a omanyang karum kha avot hle sia he bur hian atilum thenge in karing ti in I thena chuan angai to aruma da turin bur chu alata ani pon lambo ruak chu vot hle ma se chu burlum takawang chuan I thena rum chu alum nuam ta hle mai ani I thena chuan he bur hi engwanga sarenge an yang achunga om hi kashi chak hle mai ti in angai to bur chunga til om chu shiat achak mawangin I thena chuan bur chin na chu ahung ta achunga tawel anda po chu alathla chu vele chuan bur chunga tang chuan me alte takte hi alo thlok chuaka chu chuan in chung chu ati eng vek mayani ti chuan bur chu rangka chaka alo chang ta ngala me alte takte chu ferry alo chang ta bukani ferry sam chu me al angin a oma hunrei tak amuthil char char nuwa alo har chuak ve chi ani ferry chuan awa hanlom omte lul atopa chuan mi tu emolo kalin min chan chuak ta ani hi tlangwal hunrei tak chu min chua hun hi kalong ngak char char asin vo ina hian nang hian min chua zalen ta chu wangin ithil du pathum choila kati sakdon chi ania atia chumia wang chuan I thena chu a hlim hle ma se rangka chakbur aken mek chu a han ena doi thiam nu thu choi kha a she chuak ta chu rangka chakbur chu doi thiam nu in khoi mi lo tura a shil kha ani ti a sheta ani ti chuan I thena chuan ferry nena chuan kalom lu tuke ma se tun din huna hi chuan engthil ma du kanei lawani ti in achang ta ani achan dan chu ferry chuan mak ati hle I thena ang midang lam tak chu
ama in ala mungai mi alavani fairy chuan I thena hna chuan engtin mo iti tak takamo thil tumle du nei mi alo mishing chu tu ma kala mungai mi alavani tuna hian uluk takin ngai to achale te engpo kati sak thei chi ania atile ta a ma se fairy in aturna sat e mawang chuan lalfa pa chuan chu fairy chu aring hlel ta deuh dewa engma adu lau thu a shille ta ani ti chuan chu fairy do theina chuan atlin talawa atopa chuan mei al pathian swal taka fairy chu achang ta ani pon lam boruak chu awo viau lain room chung chu alum ta hle maya fire devil chuan lalfa pa I thena hna chuan min chu awang hian ithil du pathum chu ti sak che kadu ani enga tinge I soidu tlat lo ni soiwat wat la min chwa zalian wat te ani lo chuan hilai huna nge hian ka hal hlum don chi ani idu chu thlang mai ro le ati le ta a athu soi chuan lalfa pa chu achong hle a ma se a hwai senin a inchum thei hle a chu wangin fire devilin awona po chuan lalfa pa I thena chu ati boy chuang mi alovani ti chuan abula do kana chuan bathi ada a fairy hna chuan ole acha e kathil du pakhat na chu kan soi to ange tuna hian he batia hian me alte takte a lo changro atita a fire devil chuan engthil nge mo isoile ma se chu ithil du chu ani chuan acha e min lo enang che atia fire devil chu batia chuan me ala achangta ani chu vele chuan lalfa pa chuan me ala chuan tui aleta a ama ero chu me al chu athilo mai nilovin amma aya nasazok ma in a alzwal ta deu mai ani ti chuan angai te bokin fire devil alo chang le ta ani fire devil chuan athil ti awang chuan lalfa pa I thena chu anui chu a hei hi hlo shiro lalfa pa me al pathian kani angin ka in siam thar le zel theya ka thi thei hle nem atia lalfa pa chuan mak atile ta hle a ama ero chu ama ai khan fire devil chu ate sot to thi amu theyani ti chuan lalfa pa chuan fire devil hna chuan adodle atana ka thil du chu lunglian taka changla kadu ani atile ta a fire devil chuan acha alom engthila pho ka chang thei vek ani atia thogle khata lunglian taka achang le ta ani chu vele chuan lalfa pa chuan bangami tu bau chu alavata athei to pana in lungchu achuta chor mayani lungchu ake som tarum maya lungke themte chu me ala anlo changa anin zom khom le ta a fire devil chuan anlo chang le ta ani ma se fire devil chu alote zwal le ta sut maya apawar po chu achak lo shet mai bok ani fire devil chuan I thena hna chuan me al chu ol sam takin ain chen sang theya ma se a in zom khom le thei bok ani chu isilovem ni engpo ni se atok to e ithil du nung ber chu soile ro le atile ta a lalfa pa chuan fire devil chu ate shet le achak lo tel ti chu ashi thiama ti chuan lalfa pa chuan fire devil hna chuan ole acha e kadu nung ber atan chuan tlereu ti takte a lo changla kadu ani achan chu thilmoi tangmu ka chak wang chawania atile ta a fire devil chuan chungte chu thilharsa ani hleinem ti in lalfa pathil tum chu shemia alovin indi thei takin asoya thogle khata fire devil chu lunglu sen chi moi taka alo chang le ta ani lalfa pa chuan chu alo lavata rang takin bur chunga chuan athun ngal fata bur chu achin ta ani fire devil chu amang ang hle a lalfa pa hne na chuan bur chunga tanga chua tur chuan angen chia ma a che teng tung mai ani lalfa pa chuan a om na hmuna da le tumin
rang kachak bur chu apoma thok le khata chu rang kachak bur chu alo eng pup maya bur chu na satakin acheta sok sok maya ni fire devil chuan bur chunga changa tal chwa tumin alo beina sa hle ani ma che rei lote a chuan bur in soi vak vak chu atop ta thut maya I thenan amutira alo om dan ang chia khan rangka chak bur chu abal pule ta phuk maya ni ti chuan I thena room chung boruak po chu apangai angin alo om le ta ngalani chu ti lai tak chuan doi thiam nu kha I thena ma a chuan alo lang thut maya lalfa pa I thena hne na chuan bur kha ain hong ti ka she theya chu wangin man mo takin kalau hota ani hi karon chan man lawang cheti ka hlau hle a ma che karin lo takin nangman I lo chingfil thei hlawa alom om hle mai dik tak chuan khami swal nu khan an chia min lo in doi thia ma hian min chan tir ta ani ma che midang te ati na je lo na turin ama chu kabuma he bur chunga hian ka tan tir ta ani ti chuan apo warte aman the lo na turin helai ram vot taka hian ka kalpui ta ani thiam taka athlem na chekha I lo nar theya chu ba ka ifin na le irwa manna chata ka wangin apo warpo achak lo tel tel ti ka sia ani iti thatak zetani atia chumi nu chuan doi thiam nu chuan I thena hne na chuan tu na chuan kanin ne na tur thil vel ka wa buat sai to ange fire divilin min phuarna apo war kha achak lo deuta ka wangin kani na tak kha kanei le le theido na ni ama ero chu beshing pa ngai angin ni chan ve chau ka om theido na ni chuna nula mel thatak kani anga ma se jana chuan doi thiam pitar hi kani le thau do na ni chutiang chu ani lo po in chuna doi thiam pitar kani anga jana nula mel thatak kani thungang a eng jok chunge ni turin min du le ti in lungai tak chungin lalfa pa I thena chu azoda I thena chuan melan dan chu enga tan ma ka ti hleinem kanin nei huna chuan tu po nila kanupui ini chung chuan ka hmanga irengang che ti in do thiam nu hne na chuan asoya chu thu chu asoi zo vele chuan do thiam nu chu alom em awangin lungche takin achapta a chu vele chuan doi thiam nu taksa chu alo eng chuak veka nula mel thataka alo changta a amma a ani na dik tak chu anei let le ta ani ti chuan ama chu a hanin da vela ahlim em ema lalfa pa chu akwa ta chuk chuk maya anhe na chuan itu soi khan an chia atangin min phelta ani hi mi tu emo in kalandam po poisalawa nupuya min nei du thu asoi huna an chia ka don hi alo in phel ngal do na ni tuna hian nangma nge yin min ti zalian ta ani hi kawan lom tak em ti in hlim tak le lungche takin asoya lalfa pa chu akwa vong fung mayani lalfa pa chuan a oi lo hial zo kalom le alom hle mai tuna chuan karwalin lalina local ve ta che ti chuan kanin nei na po ro pui takin kan lom thei do na lom kapa chuan alo pom nge nge don cheti ka chiang ani athi a nula mel thatak chuan chu chu idu dan ani te chuan engtin nge kalon hial te lu lang ni athi a an panhi chuan I thena te chen na lal in ro pui taka chuan an ho dun ta ani harsat na tam tak an paltlang nuwa lalfa pa dam taka alo ho le ta ka wang chuan lal le rammi puite chu an lom em ema chumi nu re lo te a chuan lalfa pa I thena le nula mel thatak te chu lalina chuan ro pui takin anin nei ta ani ti chuan an dam chungin hlim takin an om ta zel ani